Chelbura erawh lehlamah a kai phei daih tawh a. Hetih lai na nana hi zawngin Chalbura rorumna hi a chung chuang e tih bak hi Dengsata te ho ngaihtuahna luah tu dang a awm hauh lo. Chalbura chuan Dengsata te ho rawn kai phei chu a lo la nghak ran mai a. Anni ho hi lui tui chung lama lui kam tawn tawna ngawpui thing thlun zawmtu ramhrui inphan duah kara an rawn lawn phei lai hi an bengchheng palh mai ang tih te hi a hlau hle mai a. Mahse rei lovah an rawn kai ve ta hram a, hetia lei lama an rawn chhuk ve tak hnu hian tengsa ta chauh ni lo, khuai leh khama te chu thlan hlir hian an huh tle zuk hlawm a. Chung lam van var thlara an thlan tle zul mai te chu pawi ho te mit la tu a ni mai ang tih chu Chalbura chuan a hlau leh ta tlat mai a. Chutah meuh zawng an piah thing lian tak tak zung thlar phena a hruai luh hnu chuan a eng pawh chu ni se India te khan han inhruhul ulangin khati hrim kha zawngin ral hote tan chuan inthem thiam in nuam lua dawn e a tih sap hnuah hahdam taka chawl lawk tur chuan a han hrilh a. Chumi hnu chuan an hahdam ta deuh nge ni? Khai le, i chet rum luatah i kaihza kan veng pha lo lek lek zawng a ni e. Tunah erawh hei kan hahdam ta bawk niin a lang a, i ralrel hlen tur chuan chhuah thu i pek hun kan nghak e, tiin Dengsata chu a rawn then ta tha a. Dengsatan an inpeih thu a rawn hrilh hnu hian Chelbura chu a han thaw hap hap a. Chutah an vai chuan thim zinga rawn thlek leh pah chuan, Khai le, Pawihote ramah kan tang laklawh ta tih kan inhria a. Kan heti takah hi chuan mipa chuan kan hma hi kan vai kaw thei turah ka ngai e. Khawiah pawh tlansawn ngai ta mahse ṭan kan lak laiin han rum deuh dat dat ṭhin ilangin hetia kan rum thawmah hian keini hi kan inhre hrang thei zel dawn a ni. Khi an buk mei pawh an ti mit tawh a, mei rim chhui khian kan kal dawn a ni, a rawn ti leh ta a. An chak lam tlangbul thut zawl deuh dur chu hniam taka kun chungin an han pan chho va, hetia an veh chhoh lai hian thawm nei lo tura kal a ngaih avangin an boruak tawn hi a rit leh ta viau mai. Chalbura chuan an hma maia lunghmun deuh chu a han luh chilh a, thlang lamah Dengsata te ho pawh an rawn lawr chho nghal thuai a. Chutah an chhak maia pawihote buk chu an han thli thlai leh a, hetia an han thli thlai lai hian an sir maiah chuan pawi ral veng pakhat chu a dul kir kang mai langkal khawp a chiang chuan a lo ding peu al mai a. Chutah meuh zawng chu ral veng chu an lo tawh chilh palh teuh zia an inhre chhuak hnuhnawh thut a. Tunah hian thawm hi dim hle lo se la zawng, he pawi ral veng hian tu emaw ber hi chu a rawn kap thal tawp tawh mai awm e. Mahse rilru fim reng thin, Chalbura leh a kawi te an ni miau mai a, Chalbura ang maia an thawm an dim ve em avangin an vai hian an him tih chu a chiang ta mai a. Chutah Chalbura ngei chuan a thal ngul chu a han kuai kul pawp a. Chutih lai chuan mi dangte chuan chu ral veng pa bul vel chu an lo tin thap bawk a. Chalbura thal fang chu a han thlawk chhuak zawk a, he pa lo dinna hi a hnai bawk a, a hrawk hrui chu Chalbura thal fang chuan a thil keh phak mai a. Chumi hnu chuan chu pa tlu thum dawp thawmah chuan mi dang an rawn lang em tih te chu an han ngaichang zui zat a. Mahse tun ang khawvar lam tawhah hian ral veng te pawh hi an inthlah dul ve deuh nge ni? Tumah chu an rawn lang zui leh ta lo va. Mahse heti chung hian Chalbura chu a la fimkhur em em reng a. Tunah hian ral veng dang te hi an hmeh mih leh vek hma chuan pawihote buk hi han hnaih ngawt hi rem a ti tlat lo a ni. Chhuah lam hretah chuan ral veng pakhat lo thu kun ran mai chu an han hmu leh a, mahse he pa hi lungpui pakhat phenah a nak lehlam chauh lang ruaiin a lo tawm ping nal mai a. Ani hi Dengsata leh Khamate khan an ve a, Chalbura leh Khuai te chu tlak lam hretah an liam ve tawh bawk a. Reilovah chu pa chu Dengsata chuan a han kap lir tawp a, he pa thuthla hian lei dur a bawh tak hlauh avangin anni pahnih pawh hi an van nei hle a. Chalbura leh Khuaite erawh chuan ral veng an la tawk leh lova, pawihote hian chhim lam hi an veng zawk mah emaw tih turin he lamah hian an mitha pahnihte deuh chauh hi an ding niin a lang a. Chhim lam hi an buk luh khan rem lai hi a ni ang tih hi Chalbura ngaihdan a ni a. Hei hi a chianna chu an buk atanga mei a lan dan pawh kha chhim ep lam hi niin a lang tlat mai kha a ni a. Hei tak hi Chalbura pawhin a rinchhui zawn ta chat a. Hetah chiah hian ral hote tawmna lunghmun he lui lian tak kama insir khup mai hi a hnung lam atanga kai hi a duh ta a. Chu a ngaihdan avang chuan khuai chu hnung lamah tawlh let turin a han hrilh a. He mi hnu hian amah pawh hnung lamah a tawlh let zui ta a. Hetia an han tawlh let leh takah hi chuan Dengsata leh Khamate pawh kha an zuk fin leh thuai a. Heta an han intawhkhawm leh takah hian khai le, an buk hi chhim lam epah khian luh a awlsam zawk niin a lang e. Keiin an buk lungpui chung hi ka han kai chho ang a, nangnin hnuai lamah he lam rawn luh pawh tum hmasa sa te chu in lo that zel dawn nia, a han ti sap a. Chutia Chalburan a rawn rawt takah chuan Dengsata te pathum chu pawiho buk tukna lam, a hma lawka ral veng ho an thahna lai an ven bukah te chuan an tawm ta far a. Heti an lo ven tlat hnu hian Chalhrum hlepa ngei chuan ralhote inkhuarna lunghmun chung lam chu a lawn chilh ta a ni. Helai lunghmun hi a bit hle a, hei mai bakah lungte reng reng hi chhura rual rual a ni mai awm e tih tura upa a pang reng reng te chu lungsamin a bawh hrin hmulh vekna hmun a nih avangin zanah phei hi chuan lungpui te hi a lang dum khup mai a. Chu mai bakah lungpui te hi a lian hle a, he mi piah lamah lungpui te hi chung lamah insi khup si hian hnuai lamah hian mihring tawm theihna kua a awm thluah ni mai hian a lang a. Hei tak mai hi pawi ho te hian tawm nan hian an thlang thiam hle niin a lang reng a. Tunah hian pawi ho te hi heng lungpui hnuai lamah te hian hmun khata tawm khawm lovin a kawkel hrang hrangah te hian an tawm niin a lang tlat mai a. Chhim lam chauh hi a luh chhuah awlsamna a ni pawhin a hriat hle a, hetah tak hian ral veng pawh hmar lamah hian an dah tam lo niin a lang a ni. Hetih rual hian chhim lam epah hi chuan an ding nual mai awm e tih hi Chalbura ngaihdan a ni a, tunah hian heng lungpui Mautlawn chanve ai aia sanga inchhir khep khup mai te hi chung lamah lawn chilh a duh ta reng kha a ni a. Hetia chung lam atanga a hma lama ral veng te a va ve a nih hi chuan an beisei loh lamah an buk chhung lam atanga thal fang chhuak ang maiin an buk lam atang ngei hian thal a chhuah ngei anga hetah chiah hian pawi ho te hi an buai a zual dawn ta chiah tih hi Chalbura hmuh dan a ni. Chalbura fin meuh hi zawng a neu loh zia a rawn lang leh a ni ber a. Sawi tawh ang khan tunah hian anmahni buk lam ngei atang hian an buk khanpui lama ral veng te hi a sai tan dawn a ni ber a. Hetia a bumna thang lah hi a hlauhawm dan tur lah a chiang hle a. Mahse Chalbura hian a tihsual palh erawh zawngin Dengsata te ho hi an lo tan khauh hle a ngai thung dawn a ni. Chalbura chuan pawi hote buk chung ngei chu a tawmchilh ran tawh mai a. Hetia lungpui chunga a kai hnu hian hnuai lam lungpui kar te pawh a bih ngun viau va. Hetia chung lam atanga a han bih lai hian lungpui kar hnuai lam hi a rin ang ngei khan a lo kawkel thluah niin a hria a. Ral hote hi an fing a tih piah lamah an tlem chhe lutuk lovang tih pawh hi a chiang ta viau mai. Chalbura hawi chhuak leh chiah chuan helai lunghmun a han hmuh phat atanga a ngaihdan ang chiah khan lunghmun chhim lam hi a lo rem hle a. Tunah hian heng khanpui hnuai lama lungpui hrang hrang leh thing lian tak tak zung thlar phenah te hian ral veng ho te chu an tawm ang tih pawh hi a ringhlel tawh hauh lo. A awm hmun chu hma lamah a han sawn leh hlek a, he mi hnu hian lung hmun tawp lamah chhuah lam hretah chuan a han vak phei leh ta a. Chutah chiah chuan a hnuai mai pawi hote buk hma takah chuan thingbul pakhat bulah ral veng pakhat lo thu kun ran mai chu thim zingah chuan a han hmu thei ta ngei a. Mahse he pa hi a bul velah midang an awm em tih te chu a thlek kual leh ta vang vang a. Mahse he pa bul hnai vela lungpui kar leh thing bul velah te chuan midang a hmu ta hauh lo va. Chutah chiah chuan a thal fang pakhat chu na zet maiin a han thlah vung ta thuak mai a. Chu pa Inchalbura thal fang a han dawng chiah chu a thut hmun hmunah chuan a hlawm nghal nawlh mai a. He pa hi vawi hnih khat a tal leh fat fat hnuah a zal ta hnawk a. Tlak lam hret chu Chalbura chuan a han veh leh a, pakhat chu a han kap lum leh tawl bawk a. A hla lampang pawihote buk khan rem lam chu a han thlek leh vang vang a. Mahse hetah hian a mit tha zet pawh chuan a tlin ta mang bik lo nge ni? Chalbura mit fim zet hian ral veng dangte chu thim zingah hian a va hmu pha ta hlek lo mai a. Mahse heti khawpa thim zingah pawh hian ral vengte dah bo hmasak ngawt hi a la tum ran avangin chung ral veng lang pha mang tawh lo te chu a nghak ta rih a ni. Chalbur atan hun rial chi a ni lova, Dengsata te ho hian hnuai lamah ral veng te hi an rawn veh chho ve leh tawh nia a hriat avangin pawi ho te buk hma lam chu a veh leh ta a. Helai lunghmun hi a zau bawk a, hetia a petek kual deuh hlek pawh hian Chalbur hi ral ho te hian an rawn hmu mai hauh lo. Mahse heti a han vah phei leh lai pawh hian ral vengte chu an lo awm hlek tawh lo va, hmar lamah pawi ho buk chung lam atang bawk chuan Dengsata te ho chu a zuk fin leh ta a. A rin ang ngei khan Dengsata te ho hi an rawn tawlh chho ve tawh ngei a. Mahse heti an zuk inhmuh leh takah hian Chalbura chuan buk chhung lungpui hnuai kawkel hrang hrang luh chhuah chu a rawt ta a. Mahse he a rawtnaah hian pawn lamah ral veng an awm leh awm loh hi en nawn leh a duh thu a han sawi leh a, pawn lam lo veng tur hian khuai leh khama te chu an ruat fel ta a. Mahse a chhunga luh pawh hi basa ngam chi a ni lo tih hi Chalbura ngaihdan a ni a, chung lam atang bawka luh a rawt leh ta a ni. Khawvar lam lek lek tawhah Dengsata leh Chalbura te chu lungpui chung lamah chuan an han kai leh a, Khuai leh Khama te pawhin buk hma lam chu lungpui hmun hrulah chuan an veh chho leh mek tawh a. Rei lovah anni pahnih hian pawihote buk lam chu an han khuap ta chiah a, Chalbura'n a hrilh lawk ang ngei khan lungpui hnuai puk atangtea tlan chhuak tur hi an lo veng pah bawk dawn a. Heti rual hian buk hma lamah chuan ral veng an la awm em tih te pawh an thli thlai uluk tur a ni tih chu an chah dan a ni a. Anni pahnih mawhphurhna pawh hi thil hau tak zet tur leh huaisen ngai zet zawng a ni ngei mai. Chalbura chuan Dengsata chu a han be sap a. Heta a thu hrilh danah hian lungpui kar awl kawkel hrang hrangah te chuan rum deuh dat dat thin tur leh thalfang ruai lova an milu lak chem te chu ruai zawk turin a chah a. Hetia chem sen zawk an lek hi chuan chet a zangkhai zawk dawn tih hi Chalbura ngaihdan a ni a, Dengsata pawhin a thuchah hi a fuh ngei dawn tih pawh a ring a. Hetih rual hian an nawr hneh sen loh an tawng a nih erawh chuan bihruk mai emaw, puk pawn lama tlan chhuah mai emaw hi hreh lo turin Chalbura hian a chah sa bawk a. Tunah hian pawi rual te hi anmahni zat hriat theih a nih miau loh avangin an tan hian an hlauhawm ve theih tho thu pawh hi a hrilh ngun viau va. Hetia an inbiak fel leh hnu hian Chalbura chuan lui kam hnai lam atang hian ka rawn nawr ta nge? tiin tlem a han tawlh leh deuh va. Hetih lai hian Dengsata pawh chhak lamah a tawlh chho ve mek a. Hetia an luh duhna lai an han thlen fel ve ve tak hnu hian an awmna lungpui insir khep khup kar kuah te chuan vah luhna remchang an dap tan ta a ni. Chalbura chuan a bul vela lungpui insir kar awng te chu a han bih kual a. A tlangpuiin heng lungpui insikna lai te hi zau taka kua a tam loh avangin hnuai lama a kawkela tla tlang mang si lova tan laklawh hi thil awl deuh tur a ni miau mai a. Fimkhur zawkin a han bih kual dan dan a, heta a han kun hniam tak deuh zel hnu hian a hmar lam hreta lungpui lian vak lo pathum insikna lai chu a han pan ta a. Chutah a duh ang ngei chuan muang changin a han lut a, hetia a luh tirh hian lungpui dang a zuk rah hnuah chu lungpui chhak lam hretah chuan a tawlh chho thei ta a. Hetia a tawlh chhoh lehna atang hi chuan chu lungpui kamtu lungpui dang hrulah chuan a han vak phei leh a, chumi hnu chuan a chhung kawkelah chuan a lut thei ta a. Hetia lungpui kawkel kar hnuai ṭiau vut a han dai sat lai hian a beisei angin pawi hote thawm emaw hi a hre ta mai hauh lo mai a. Mahse helai kawkelah hian an tawm lo a nia nge tih ngaihdan a neih hnuah a thim a thim chuan a kawkel dang dang hmuh tum chuan a han indap chawp ve nual a. Mahse hetia hmun thim zawka a han luh atanga rei lovah hian a mit chuan chulai khaw thim chu ngaiah neiin a rawn var leh ta sawt a. He mi hnu hian lungpui hnuai kawkel kar te hi pen sawm vela hnai atang chuan a hmu pha ta deuh zel a. Dengsata pawh a lut thla ve tawhin a ring a. Mahse ani hi chu an tawmkhawm tam lohna lam nia a hriatah a tirh tak avang hian a ngaihtuah ta lo deuh a ni. Chalbura chuan hmun lo thim zual kara a mit lo var zual ta deuh chu a hmang tangkai nghal hle a. Tunah hian chak lam hreta a kawkel pakhat chu luhchhuah tumin a kun lut ta dah dah mai a. Mahse heti a han luh chho leh lai, a chhung pawh thlam hmun tiat dawn a zauah hian thawm emaw, mihring emaw a han dap fuh leh ta hauh lo mai a. Heti chung hian beidawng hauh lovin a kawkel hrang hrang te chu thawm lo chhuahna lai a awm em tih en chuan a beng chu a dawh ngun ta hle a. Beng a han chhit hle hnu hian a chhim lam hreta a kawkel ku atang chuan mihring hnar deuh tlak tlak thawm a hre ta ngei a. Chelbura chuan a milu lak chem chu a vuan nghet ta salh salh mai a. Chutah muangchangin chu lamah ngei chuan a han kun kat kat a. Mahse helai kawkel a luhna lai hi a luh tirhnaah pen li vel a lo var deuh tih loh chu a lo phui ta deuh mup mai a. Thawm chu a han ngaithla leh vang vang a. Heta a han chian leh hnu hian a bul maia lungpui pathum insikna lai hnuai lam kawthim ang reng tak chu hnar thawm rawn chhuahna chu a ni tih a hre leh ta a. Chu veleh lungpui pathum insikna lai hnuai lam kua chu a han thut chilh nghal chat a. Mahse helai kua hi mihring leng lova kua ui tuai hi a inrawlh lut tawk vel awm e tih tur leka zau a lo ni a. Mahse pasal tha chal hrum hlepa meuh zawngin a hma huna harsatna lo thleng thin a lo paltlang tam tawh a. Helaia a ral thawm hriat pawh tur pawh hian tih dan tur a haihchham lo chiang kher mai. Thawm nei hauh lovin chulai lungpui pathum insikna lai hnuai lam ṭiau vut chu a milu lak chem chuan a han cho kual thuai a, ama leng tawk chu a hai kaw ta mai a. Chutah muang dah maiin a han vak lut ṭham ṭham a, he a vah luh pheihna kawkelah hian mi pahnih vel nia a hriat hi an lo mu hnar tlak tlak mai a. Helai kawkel hi mi pahnih tan mutlen hram theihna tawk vela zau a lo ni a, hei mai bakah a chung lama rawn khuhtu lungpui lian tak mai hnuai lam hi a rawn hniam thlain kun ping deuh chal chungin Chalbura hi a ding kun thei tawk vel hi a ni mai a. Mahse eng ang pawhin a hmun hi zim ta mahse chet a thawh reng reng a ngai a, Chu mite pahnih mutui zet chu hnai fe maiah a han bih ta a. Chutah a insi deuh thawiin an mu tih chu a han hmu ruai a. Pakhat zawk chu reh hlum phawt a, pakhat zawk chu sah hlum leh a tum ta a. Chu a ral rel ang chuan pakhat zawk chu a bawp pahnih leng thei lo tur chuan a han ṭhingṭhit bet chat a. A hrawk bawk tak mai chu fuh zeta a zuk kawm sak nghek hnuah a awm chhung lamah a han phih tawlh sak ta zawk mai a. Heti a hrawk bawk a phih thlak sak nghek takah hi chuan he pa hi a che zui mang lo hle a. Hei mai bakah a ban a han vai kual vel tur lah hneh takin a chelh bet zui tlat mai a. Mahse he pa hi a hrawk bawk a kawm hliam sakna atanga a ka lama a thisen rawn hawrh bawrh bawrh thawm hi a ring lek lek mai a. Chalbura chuan a ka a thisen rawn hawrh bawrh bawrh reng chu a diar chuan a hren phui sak ta hmiah mai a. Pakhat zawk rawn zi deuh ṭuah ṭuah pawh chu a muhil zui leh bawrh bawrh a. Heti a muhil tui leh ṭan chiah tihah hian a hrawk hrui mai ni lo. A ring ruh nen lama chhum nghal hmawk khawp a na chuan Chelbura chuan chu pa chu a chhip thlak zui leh ta a ni. A pawi ral thah pahnih te lu hrum zial a han hleh hmawk hnu chuan hmar lam hreta a kawkelah chuan a han vak lut leh a. Mahse heta a han luh lai hian khawilai kawkel ber atanga rawn chhuak chu nge ni tih hriat theih si loh hian patling ṭe chuai rawih rawih thawm a hre ta thut mai a. Heta chinah hi chuan Chalbura thapui pawh a tang zual nghal ut mai a. Chalbura hian Dengsata khan a thuchah pawimawh zet mai, thawm nei lovin thah zel tur tih kha a hlen lo palh ta mai a nih dawn hi tih ngaihtuahna chu a nei lian ta hle a. Chu mang ang au thawm hla raih si. Mahse chung lungpui hnuai kawkel kar atang ngei a rawn chhuak si chu amah Dengsata mang ang au thawm pawh a ni thei tih te chu a ngaihtuah chhuak hman vek a. Chalhrum hlepa che rawh khai hun i nei tam lua lo ve tia phun sap pahin chu thawm rawn chhuahna zawn nia a hriat lam kawkelah chuan a vak lut ta thuai a. Mahse heti a han vah luhna atanga a kawkel chhuah lam hreta a han vak lut leh chiah tihah hian a beisei loh zetin a vah luhna lungpui kara a lu a va rawlh lawr chiah chu a beng bulah milu lak chem a rawn thawi thla vuai mai a. Mahse a vanneih a siamin he milu lak chem hian a lu rawlhna lungpui kar kua hi a rawn vai fuh ta lo hlova. He pawi pasal tha kawl hnam hian a lu phenna lungpui bang hi a hlawi ṭek chuai mai a. Chalbura chuan a lu chu a phawi leh zawk a, he mi hnu hian he pain a lo chan zui tlatna lungpui kar kawkel hi vah luhna hmun tur dang a zawng nasa ta mai a. Hetih lai hian amah lo changtu lah hian a hnar a tum dut dut mai a. Mahse hetia a inhrosa vel hi Chalhrumhlepa hian eng ual teh chiamah erawh a ngai hauh lo. A vah luh tumna kuah pawipain a lo chan tlat tawh si avang chuan chhim lam hretah a han tawlh chho leh a. Heta tang hian chung lamah an indaidanna lungpui pakhat pangah chuan a han lawn chho ta zawk a. A van neih ai ve hrim hrim nge ni? He lungpui chung lam hi lungpui dangin a rawn kam kina laiah a lo kaw huau mai a. Chulai kar kuah chuan a han vak lut thuai a, hnuai zawn sat mai a, pawipa lo kun run lai hi a zuk hmu deuh ruai nghe nghe a. Chutah a milu lak chem chu rem sat maiin a han lek a, chutih rual deuh thaw chuan rang zet maiin chu pa chu a zuk zuan ta zawk mai a. An zuan lai hian a milu lak chem pawh hi na tak maiin a han vai chhuk nghal zawk a. Mahse he pa hi a hriatna a lo tha kher mai tih turin a lo petek sawn nulh mai a. Mahse heti a han petek lai hian Chalbura hian a khawi emaw lai chu a sat thawi ta tho tih hi a rak thawt danah hian a hre reng mai a. He pa hian thinrim hapui chang thial chungin a rawn nawr zui ve ta bian bian mai a. Mahse he pa rilru fim tawh lo hian a kaw hnam lek dan hi a fimkhur lo hle a, hei tak hi Chalhrum hlep atan erawh chet thatna ai a ni ta chiah mai. An ruangam inhmu deuh ruai chauva an innawr hmiah hmiah lai hian Pawipa hian a sa thelh ngun hle a, hetia a han vai thelh chang lah hian Chalburan a petek sawn san hnu lungpui hrang hrang pang te chu Pawipa chuan a sat de zawk zawk reng mai a. Heti chung hian Chalbura lahin sahfuhna hun remchang a zawng zel a, mahse a beisei aia hmaah Pawipa Chemvai inletsawn leh hman ta lo chu rang em em maiin a han sat ṭe ta ṭhawt mai a. A sat fuh bawk nge ni, he Pawipa ṭhingṭhi zawi thla hnawk hi a rawn ding zui lo chiang hle a. Chu mai bakah a han tal zawng a, a ṭia vut leng phut sat sat ṭhin te chuan a bul maia Chalbura ding kun leh dah tawh chu a rawn theh ṭhat ṭhat mai a. Chalbura chuan khawihnawn ngaiah a ruat ta mang lo va, a lu hrum chu a hleh sak leh hnuah a piah chhuah lam zel ril taka patling rawn au leh ṭhin thawm leh thir inkhak rik leh chhawrna ṭhin va luh pawh dan tur chu a zawng leh ta a ni. Chalbura chuan a hma aia kawkel inpawhna lai lo tam tawh chu a han luh pawh zung zung a. Hetia a luh pawhna lamah hian kaw khatah chuan pawi pakhat chuan a lo vai fuh leh teuh hle mai a. Mahse he pa hian rawn nawr ngam lovin a tawlhsan thuai a, heta an han in um kual zui ta tak tak zet hi zawng Chalhrum hlepa nge nge a che ro va ta mah mah em mawn chu tih tur hi a ni leh ta hawt mai. Pawipa chuan Chalhrum hlepangal tha chak danglam zet zawng a lo khan loh deuh nge ni? Inphenna leh ṭanhmun siamna lai hi lo hmu ve hle ṭhin lo sela chuan he Pawipa hi a tlu zawi reng tawh tur hi a ni a. Hetih lai hian a inphen ṭhinna lai apiangah hian Chalbura hian a va nang ching hman zel mai a. Mahse sawi tawng khan he Pawipa hian inphenna lai a hmu thei em em mai a, hetia a inphen lai lah hian a leh chhuahna lam tur a dap fuh hman ziah mai bawk a. Chutiang reng renga kawkel hrang hrang hnuaia an in um kual thuak thuak lai chuan a chang chuan hmun tin mai thim tlat avang chuan lungpui te chu Pawipa chuan a su ve leh rap rap thin a. Chalbura hi chuan a mit a hman fimkhur avang hian buaina tham khawpin engmah a su lem lo va. Hei tak hi Pawipa erawh chuan a hloh phah telh telh a, heti khawpa mit fim chu a lungpui hrur leh nawk nawk thin karah te chuan a vak lut rang thei hle a. Mahse mihring che rang ta na nana Chalbura chuan remchang a hmu ta nge nge a, helai lunghmun hre chiang em em tu he Pawipa kat kual reng hi lungpui pakhat karah a hual bet ta hmiah mai a. Hetia tlan chhuah emaw, put chhuah lehna tur hre tawh si lova zawng dan chep ang maia Pawipa a tawmsen reng lai hian Chalbura chuan thaw hap hap chungin a han veh hnai a, hetah meuh hi zawng he Pawipa hlau hian zun a cheh thawt thawt tawh mai a. Mahse Lusei pasal tha hlauhawm tak mai hian Pawi hote nunna mai mai zawng a lo ren lo nasa mai a. A luhchilh mai dawn chuan he Pawipa hian kawl hnam a lo lek ve tlat avang hian Chalbura chuan a han tawlh let san hret a. Hetia a tawlh let san lai hian Pawipa hi a lo lawm hman hle a. Mahse hetia Chalbura tawlh let hlek hian thawk leh khatah a milu lak chem chu a vai ta zawk a. Han vai rual rual hian a milu lak chem chu na zet maiin Pawipa tawm rengna lungpui kar tawt tak karah chuan a rawn thlawh lut ta zawk mai a. Chutah meuh zawng Pawipa chuan a awm lai tak maia Luseipa milu lak chem rawn in ek bur vu mai chu a dawm khur zawih zawih mai a. Chalhrum hlepa ngei chuan a rawn pan chhat chhat mai a. Chutah a tawmna lungpui kara tawt taka a la tawm khur chawr chawr lai chu Chalbura chuan a luhrum zialah a rawn ṭham chhuak lawp mai a. A la thih fel hma hian a luhrum zial chu a hleh sak ta hmawih mai a. Chhak lam zelah chuan a han lut kual leh a, heta a luh lehna lamah hi chuan thawm rawn chhuah leh thinna lai kha a hnaih chho thei ta a ni. Chalbura chuan fimkhur hle a ngai tawh tih chu a hre chiang hle a, tunah hian pawi ho te hi a rin loh lamah an tlem zawkna tur lam nia a rinna lama Dengsata a kaltirna lamah khan an lo tam zawk niin a hre tlat tawh a. Hei tak hi thil pawi a thlenna ai a ni ang tih hi a hlau hle a, pawi hote thawm lah hian chhak lam hi a la pan zel nia a hriat tlat avang hian an thawm pawh a ring hle tawh a. He an thawm kar lakah hian pa pakhat aw thum danglam zet leh cheng chher chhuai mai hi a au deuh reng bawk a. He pa tawng a han ngaihthlak chian deuh hnu hian he pa in hual bet tlat rawh u khai. He Lusei pa hi a chhuahna lai tur zawng zawng kha dang ping vek rawh u tia a au thawm chu a hre thei ta a. Dengsata chu khawilai kawkela emaw an hual ping niin a hre ta a. Keimah Chalhrum hlepa hi min dang ve thei emaw chu tia phun sap pahin chu lam pan chuan a tlan leh ta a. Mahse a luhril hma chuan Dengsata tanna lai chu fimkhur zawka pawh phawt a duh leh ta a. He a ngaihtuahna a han hman hnu hi chuan dim zawkin a han veh ta a. Hetia a han veh lai hian pawi ral pahnih lai te put liam zauh zauh chu a han hmu zui leh a. Mahse heng mite hi a khawih hman hmain an pil hman teh mial a. Mahse hetih lai hian Dengsata chu a rawn tlan chhuak hman ta nge ni? Kha lamah khan a tawlh e, rang takin um zui thuai teh u khai, tia pawi aw thuma au thawm bawk chu a hre leh ta a. A auna lam chu Chalbura chuan luh pawh tumin a bula lung karah chuan a han tleng lut leh ta zauh va. Mahse heta a va luh lehna lo cover deuh huavah chuan tu emaw hi a rawn phe phei ta zawk mai a. Chalbura chuan rang takin a milu lak chem chu a lo vai ve zawk a, heta an milu lak chem a han inkhak ṭek chhawk lai hian, Kha, keimah Chalhrum hlepa ka rawn thawk e, tia inhrosak chu a han rual zui ngat mai a. Chu pa chuan, Ṭhiana, keimah ka ni e, tiin Lusei ṭawng dik takin a rawn be nghal vat a. An han in en chian nghal thuai lai hian chu pa chu deng sat a, a lo ni reng mai a. An pahnih chuan chulai cover deuh huau mai. Han en mai chuan pahnih pa inhmun tiat zet tura zauah chuan an tawm dun ta ran a. Mahse he an tawmna lai hi pawi hote chuan an rawn hre hman tlat mai a. Helai kua hi an rawn dap ping nghal vek a. Chutah meuh zawng Chalbur leh Dengsata te chuan tlan chhuah dan tur an rel uluk hle a ngai dawn ta a ni. Khuai leh Khama te chuan khaw rawn var tan mai tawh karah chuan Chalbura leh Dengsata te reh ta reng chu mak an ti ta lek lek a. Pawi hote lah lunghmun kara An thawm an hriat zauh zauh kha a reh hmiah tawh a. Anni pahnih hian ral veng an vehna lamah hian pakhat chu an kap hlum leh ngei a. Mahse mak ang reng deuhin ral veng dang hi an lo awm tawh hauh lo mai a. Puk lam hi va luh chhuah ve leh hi an rilruk rauh rauh reng a. Mahse Chalbur leh Dengsata te hian ral an nawr chilh tawh ngei tih hi an chem inkhak thawm leh na tuar au thawmah te khan an hria a. Khata chinah kha chuan mahni lam inral tawh palh a hlauhawm tawh avangin an nghak leh ta hlek a. Mahse tun thlenga an lo la chhuak leh lo hi an ngaih a that loh phah tlat tawh a. Hetia ngaih that mang lohna an neih a chinah hi chuan lungpui insir khep khup kar puk te hi va luh chhuah nge nge a ngai dawnin an hre ve ta a. Mahse Chalburan a chah fo tawh ang khan fimkhur luat awm lova chet lak an ngai a, tunah lah khawvar tan tawhin hmun hrang hrang chu a bawh en tan tawh avangin tunah hian hmun hlauhawmah an ding hi a ni hawt tawh a. Mahse heti chung hian Lusei pa nge nge thiante tana inpek ral raih ngamna rilru chuan an thinlung chu a hneh tlat reng a. Chutah chiah chuan Khama chuan, Ti tawh khai, i va thlawp mai teh ang khai. Kan luhna laiah kan inveng tawn zel anga, chutianga kan nawr zel zawngin anni pahnih ṭan lakna lai hi kan lut thleng mai awm e, a han ti zawi sap a. Khuaia chuan a ṭhianpa chu a rawn lehhawi vut a, Chu chu ka lo ngaihtuah dan a ni teh kel e. Hei khan lam lah kan vai veng a ni ta ber a, pawi ho te puk hi nawr leh mai bak hi hma bak dang kan nei ta awm lo ve, a rawn ti ve ta a. Khama leh khuai ten lunghmun puk an va thlen vel lai chuan pawn lam chu a eng tawh hle a. Hetih lai hian lunghmun puk chhung zau zet ril lama thawm awm thin te kha chu a reh hmiah tawh a. Heti chung hian anni thian dun hi zam hauh lovin an tawlh hnai zel a, mahse lunghmun puk an va luh theih hma pen 30 vel a hla ah chuan lungkar hrang hrang atang chuan thalfang a rawn thlawk chhuak ta zawk zawk mai a. Chu veleh anni pahnih chuan rang takin lungkar leh thingbul te an bel thuai a. Mahse hetia an han tawmhim hnu hian lunghmun kar atang hian pawipa pathum lai hi an rawn kun chhuak ta dan dan mai a. Heng mite hi an biru zel chungin anni pahnih hi an rawn veh phei zel a, helaia inkulh pawi hote hi an tlem hauh lo tih chu Khamate pahnih hmuh dan chu a ni ta a ni. Khuai chuan chutia pawi hovin anni vehtu tur an rawn tir chhuak mai chu a hlauthawng ta hle a. Khama pawhin heng lunghmun puk chhung lamah te hian Chalburate pahnih hi pawi hote hian an nawr bet tawh a ngai tlat tawh a. Mahse anni pahnih hian Chalburate hi va nawrpui turin hun an la neiin an hria a. Khuaia chu zawi supa biain khai le tun tum zawng kan chet a pial ve hlek niin a lang e. Ka beisei ain pawi hote hi an tam a ni ta ber a. Kan heti karah hian chet kan lak dan tur pawh fim zawka kan rel a ngai e. Khung rawn tlan chhuak pakhat khu nangin veh langin ke inchhuah lam ber ami khu ka veh ange. A lai ta a rawn kal khu chu a rawn tawlh sawt lo deuh niin ka hria a, khupa khu chu kan bitum ve ve kan nawr tlawm hnu lamah nawr rawn ta mai ila a tha mai awm asin, a han ti sup a. Mahse hetia chet lak tuma an han che chhuak chauh tihah hian ramchin hre zawk na nana khama zawk chu pawi hote chuan a darah an rawn kap thu ta hnawk mai a. Heti an rawn kah lai hian chak takin an rawn tlan hnai nghal vek bawk a. Khuai thinrim lutuk chu a khur thei hial mai a, a heti takah hi chuan ṭan a han khawh tak vak avangin pawi pathum te zinga pakhat chu a dulah a kap let ta tawl mai a. Heti an ṭhianpa a tluk hnu hian pahnih te hi an tawlh let leh hlek a, mahse heti an tawlh lai hian khuai chuan an tawmhmun la luah tlat chung chuan a chang zui ta tlat a. Pawi pahnih te hi an rawn hnai ngam leh ta chiah lova. Mahse tun hi Lusei pasal tha rual te tan hian hun khirh tak a ni ve tlat tawh tih hi khuai leh Khama te bengah hian hrilhhriat hran pa an ngai tawh hauh lo. Khama chuan a dara thalfang bur reng chu a han ulh tliak a, he thalfang hian a sahuat a verh lo tih hi hre mahse a fan dan a ril ngan mai a. Khuai chuan a thisen dan kir harsa khawpa a chhuah ai chuan tiin thalfang pawh chu phawi rih loh a han rawt phawt a. Mahse tunah hian Chalbur leh Dengsata te lah an rawn lan theih si loh avangin an dinhmun hi a rit zual tulh tulh mai a. Hetih lai hian ni lah chu a rawn chhuak titih tawh tih hai rual lovin lunghmun khuhtu ngawpui kar hnuai lam te chu a eng deuh uau tawh a. Mahse sawi tawh ang khan hemi tuma an ral nawr hi Dengsata a chet sual hlauh avangin an tum loh takin tiang hian pawi hote hual behin an awm ve ta a ni. Chalbura chuan an tanna hmun lungpui hnuai kawthim ruih chu a han thlek kual a, Dengsata pawh a sir kil tin melh chuan a ding ran mai a. Pawi pasal tha ngeng nghut mai Rallinga chuan a aw thum teng chhuk chu a rawn chhuah leh a, heta a thu rawn sawi hian Lusei mite chu a hnam pum anga a huat zia te, he an hual pinna hmunah hian an thah ngei tur thu leh pawn lama awm midang te pawh an thah ngei tur thu a aupui nasa mai a. Hetia Rallinga'n thu dengkhawng tak tak leh kum bih chin naupang lam tan te phei chuan khurhna tham khawpa thu rapthlak tak tak a aupui lai hian Chalbura erawh chhung lamah a lo then sak sak mai a. Ani Chalbura hi chu au kual duah chi a ni ve lem lo bawk nen Rallinga an hla hi a thlen dawn leh dawn loh chu an en ngei dawn tih thu chu Dengsata hnenah chuan a hrilh sap sap mai a. An tawmna lungpui inkamki hnuai kar kuaah te chuan pawi ho te chuan thalfang an rawn hawlh lawr fo mai a. An ni hian heng lungpui kar awng atanga rawn kah chilh hi an tum tih a hriat hle a. Mahse Chalbura leh Dengsata te chuan an rawn kah theih loh tur chuan awng zawnah te chuan an awm duh hauh lova. Rallinga leh a kawi mi 13 te chuan rawn luh chhuah dan an rel ta nge ni, rei lovah an reh ta dak mai a. Chalbura pawhin Dengsata chu a han bi leh sap a, Kan chung lam kar awng te khi en fiah a ngai e. Nangin khi lam khi veng ta langin ka inhnuai lam hi aw niang, a han ti sap a. Dengsata chuan a chan tur lam bih chuan a mit leh beng te chu a han chhi nghal vat a. Hetah chiah hian Chalbura sawi ang ngei khan chung lam lungpui kar awngah chuan pawi ho te zinga mi vei phe leh zauh thin chu a hmu ta a. Hnuai lamah lungkar kaw zawna an rawn lan hun chang pawl pawh an la awm ngei a. Heti chung hian Chalbura leh Dengsata te hi pawi ho te hian an la kap mai thei bik hauh lo. Rei lovah Dengsata thalfang chu a thlawk vung ta hlar a, an chung lamah chuan pawi pakhat chu a chiau ngawih mai a. Mahse he pa hi a sahuatah a fuh ta chiah lo nge ni, an rik hak hnuah an pil ta diak mai a. Hnuai lamah pawh Chelbura chu a tlan tawn zauh zauh reng mai a, hetah meuh hi zawng pawi hovin pawn lamah Lusei pasaltha pahnihten chhung lamah inkah hman ngei tumin an inbih tawn ta zak zak mai a. Mahse rei lovah Chalbura chet ran chu pawi pakhat chuan a tuar ta ngei a, Lungpui kara a thal ngul rawn hawlh a, rawn tin da da tu chu a sir lam atangin Chalbura chuan a zawna tlan zauh pah chuan a kap rak ta thawt mai a. Heta a han kah lai hian Chalbura thal fang hian helai awng lai pelh thuak pah a kap a ni chung hian a mi kah pa hi a va fuh ta hle a. He pa hi a hrawk a, Chalbura thal fang hi a inthiat chat mai a. Heta chinah hi chuan an hotupa Rallinga chu a au ta kuk kuk a, a thusawi hi Chalbura hian a hre leh khiau tawh a. He mi hnu hian an zinga pakhat chung lam atanga rawn chhuk kah tum tupa chu Dengsata chuan a lo kap leh hram a. Mahse he pa pawh hi a rawn lan chian chiah loh avangin a vannei pawlah a tang leh ta a. Khama tela ngaihtuah an ngai hle tawh tih hi Chalbura hian a rilruah a hre reng tawh mai a. Mahse an ṭan laklawhna hmunin a zir loh luatah anni pahnih hi va ngaihsak a, va puih theih an ni tawh tlat lo a ni. Bungsuih khaw pasalṭha Rallinga chuan lunghmun puk chhung hmun khata an dan beh Lusei pasalṭha pahnihte chu thah ngei a duh hle a. Mahse heng Lusei pasalṭha pahnihte chet dan hian a rin phak baka an rorumna an lantir tlat avang hian tih ngaihna a hre ta lo hle a. Tunah hian a naute zinga mi pathum lai chu lunghmun kar atang hian Lusei pasalṭha pahnihte hian an rawn kap fuh tawh a, an zinga pakhat phei hi chu a thi der tawh mai a. Hei mai bakah ral vengte nen mi panga lai chu an thi tawh a. Hengte avang hian Ralling atan hi chuan an mi chan heng Lusei pasaltha te hi chhuah phal chi an ni tawh lo. An buaina intan dan leh an hun kal ta zawng zawng hre chiangtu Rallinga hi a tang hle a. He hmunah hian Lusei pasaltha te nawr tura thawk ngat a nihna te lah a naute ho hian an ring tawk bawk nen kan hual pin tawh a hnu eng aiah nge kan han se zawl chhuah leh mai ang ni. Heng Lusei mite lu hi ka khuaah ka hawn anga an lu ro hi ka sapui kah tawh te lu ro zingah ka tar duh a ni tiin a au kuk kuk reng mai a. Mahse chet lak ngaihna a hriat tawh loh em avang chuan a naute ho chu ro a han relpui leh a, a fin rawl ti langin a eng aiah nge ni hetia kan han veh a kan inkah tir teh fo vang ni. Khawi nge mi pathum te kha lui kamah khuan chhuk ta u langin hnawl ro leh hnawm tam ro te rawn fawm teh u khai. Inthang chhungin midang zawngin thingtuai hnah te hi kan lo fawm anga, he lungpu kawlai zawng zawngah hian mei chhepin heng Lusei mi pahnihte hi i ur hlum thak teh ang u, a rawn ti ta a. He an hotupa rawtna fing zet mai hi pawi tlangval te hian an phurpui ta hle a, pawn lama awm Lusei ral pahnihte lah a vehtu tur mi pathum a tirh liam tawh avangin Rallinga hi a phur zual hle a ni. Ralling a tirh ang chuan hnawm tam hnawk ro tha fawmkhawm pawl te chu an liam thuai a, midangte hian thingtuai hnah tawi fe fe mai hi Lusei pasaltha pahnih an hual behna lungpui kar kuah te hian an lo chhep khawm ve mek bawk a. Rei lovah Rallinga ngei chuan mei chu a han tangkai a, he mi hnu hian meichher nen Lusei pasaltha pahnih te tawmna chu ngawpui chhung zawng zawng khu chu khawpa nasa chuan an han ur ta mai a. Ralling a phur ta lutuk chu a kik hui tawh mai a, an ur lai hian a kaw tinah hian Lusei pasaltha pahnih te hi an rawn tlan chhuah hun changin thal nen, fei nen an lo tin lawk thup mai a. Mahse an beisei angin Lusei pasaltha pahnih te hi an rawn lawr mai lo tawp mai a, Rallinga hian a naute ho hi thinghnah fawm belh tur leh mei chu a hma aia nasa a tu alh tur chuan a hrilh leh ta a ni. Chalbura chuan an tawmna lungpui kara meikhu khat vek tawh chu tawrh har a ti ve ta hle a, Dengsa tala a chil phuan tla buah khawpin a khuh nghek nghek tawh mai a. Mahse Chalbura chuan Dengsa ta chu a tiara a hmai tuam tur chuan a han hrilh thuai a, heti an hmui hmai hup nan an diar an han hren takah hi chuan tlem chuan an boruak hip hi a fim ta deuh va. Mahse pawn lamah Rallinga au kual chhen hian a naute ho chu ur ngawrh sauh sauh tura a au hla chu Chalbura chuan a hre reng mai a. He lunghnuai puk karah te hian rei tak chu an awm thei tawh dawn lo tih hi a hre khiau mai a. Chutah chiah chuan a ngaihtuahna chu fim zetin a han hmang leh vang vang a. He han ngaihtuah danah chuan pawn lamah meikhu an urna hian lunghmun hnuai kar thova awm Rallinga leh a kawi te pawh hi a ur ve reng dawn bakah a khu zing chuk hian chhah zawka a bawh ve leh milulak chem vilik chunga tlan chhuah chu a duh ta a. Mahse lunghmun chin chhung thova awm Rallinga leh a kawi te awmna lai hi a boruak a thawveng zawk hle tih hi a hre reng mai a. An mei khur hi nasa zawka a khuk hun chu nghah a ngai dawn tihah chuan a rilru chu a siam zui ta a ni. Chalbura chuan Dengsata zawi ta lek lek mai chu a han thut chilh a. Dengsata hian mei khu zing chu karah heti hrim hi zawngin thawk a tawp mai dawn e ka ti. Ti tawh chung lamah tal khian dah chhuah dan zawng ilangin pawn lam boruak thawl zawk khi i han hip teh ang khai a han ti lawi rat a. Chalbura chuan a darah a han vuan thak a, chung lamah te khian an inring sa vek awm e. Chu zawng ai chuan tuar hram hram ilangin saw an ṭan hmun siamna chin saw kan zuan chilh dawn a ni. Hun hi nghak leh hlek ilangin a hun ka tia rang takin kan che chhuak ang a han ti sap a. Chalburan a hun a tih tak an han nghah leh lai te hian Dengsata thaw ipik lutuk chu a vir chak chak reng tawh mai a. Mahse mihring luhlul leh rilru fing Chalbura erawh in buaina nei lo ang maiin ral ho te chu a la bih kual zak zak reng mai a. Hengpui kaw karah te hian pawi ho te hian thinghnah hring te chu an hnawh tlat avang hian a khu karah chhung lam hi an rawn hmu thei bik tawh hlek lova. Hei tak hi Chalburan a ngaihchan reng pawh hi a ni chiah bawk a. Chutah meikhu nasa tawh zet a rawn luh leh huk lai chuan Chalbura chuan meikhu kara hmuh theih mang tawh loh khawpa thu ran mai Dengsata chu a han pan thar a. Khai le, kan hnam lusei pasal tha te chuan le thih leh ruam khatah, dam leh tlang khatah i han ti teh ang aw. I milu lak chem kha phawi ta langin ka hnungah rang takin min rawn zui dawn nia a han ti ta sap a. Dengsata pawh chu a rawn tho that a, kaw zau lai ber zawna an han din dun ran lai te hian pawn lamah chuan Rallinga chuan a naute hnenah chuan mei chu ur na sauh sauh tur chuan a lo fuih mek a. Chalbura pawh a thapui sawmkhawmin a han ding kun dah a, chutah vawi khat a han rum dat hnuah khai le tih leh a chak a chak mang khenga tlan chhuah chu a han rual ta a. Heti a han tlan chhuak phat tihah hian he a tlan chhuahna lai kua pawi hovin thing hnah an hnawh khah hnuai lam atanga meia an ur puah ṭuk ṭuk hi a su darh nghal chuaih mai a. Heti a han sut darh lai hian a bul maia thalngul kuai sa rana anmahni lo changtu pawi pahnihte chu a milu lak chem vai thlawh nghal zawk zawk pah chuan a hlawi ṭe ta ṭhawt ṭhawt mai a. A hnunga rawn zuang chhuak ve deng sa ta pawh chuan pawn lam meikhu karah chuan a hmuh hmuh chu a lo vai ve zawk zawk bawk a. Heti khawpa an chet ran takah hi chuan pawn lama meikhu zing chuai karah hian pawi hote hian an lo kap fuh hman ta bik lo. Chelbura chuan lungpuk chhung si, an tawmna pawn lam si a meikhu zam chhahna lai chu a pan zauh mai a. Hetia meikhu kara a tlan luh lai hian pawi hote pawh au chhuah chuah chungin an rawn tlan khawm ve mek a. Mahse Lusei pasal tha Cherang leh Ngalchak Chelbura hi lunghmun pawn lamah Meikhu chu karah hian a lo tlan liam daih tawh a, ani Chalbura hi deng sa ta lahin thih thapui nen a lo zui liam daih tawh bawk a. Hetah meuh hi chuan hnah hring la mut khu var chuk mai karah chuan Rallinga chu a inhro sa nasa leh ta hle a, an naute zinga pathum lai chu hliampui tuarin an lo tlu reng mai bawk nen kan chet fuhna ai tur kan bawhpelh a ni ta mai maw? Anni kha ralpui rel leh chuan ngai lovin um an ngai e, tih leh tlan liam chu a rual ta a.